Emma by Nautei Chapter 23 Chison lawin an thu soi ngai thlatur chuan ka beng ka chikara an ma ni ero ka en lo ani chuan Emma jungbun kha engtin nge ibe ka tangkhana tlak thei si jin chuan a aya porma chuan a hanti a ka shelo arak twara Miss khonga in beng cheng siam lo shamro pona Mr Frost secretary ding chuan polite takin alo khaka Sarala chuan aza lo na samai tunge ni a in shiat minzil turin tunge ini chupa oma chuan a bekina vo a jin chuan akut alo man be sakpat Mr Frost office pon duty ho po chuan makti mel takin an mel thap zak thei lo du tuk mai kati palani jin shoi chwakla alom khopang Mr Frost hian bengcheng angai thei lo riawania a secretary box chuan alo tili a Miss khonga in min lo zui ro nui sangin boyni tok me alo ang chuan a omzui maka a hna atlin lu tuk chuan ama ka ngai sa na turin kong asiamani ka tilo theilo ka ma chuan ma ni lu zoti shat zet chuan akala hoiletin sera chu kamela deuso zet chuan kanuya a cho hi kati tak zet hei ayana sa hi ala tuar don mewa alo inba sai that ero ka du pui tak zet ani tukver dar thalang vek ma chuan dingin chunglam atang chuan pon lam khopui landan chu alo thlira akut chu a ipte a alo rol than bok nunglam atang chuan kalo thlir deuh dawa lo in le hoin alo nui sanga Emily ilokal thei chu kalom tak zet khonga in lo thuro ama a couch om chu a kok zewa ke po le nuilet sangin ama ma chonjong chuan ka thu a mani a ka fa pa boy na cho cho awang khan apoi ka tilu tukania inthiam lo mel tak chuan alo ti a apoi lo thlan kani kalo in be sei cha to lawa o chu tyang zonga ilo ngai to chu ka dem hau lo che ma se tunge nang ang hi nar phal te lu lang ni anui hak khaka tun ma ang thawin alanel om kalom tak zet Mr Frost Emily nang hian ka fa patha chang hi dolla ka du ani he company hi akuta ka hlan thwai dona anin a enkol thwai bokang chu wang chuan nang man kong engkima puila ka du ani ka be sei lo lam dai ani o ami zia kha ishi thiam to in ka ring tun ma chuan khatiang kha ani ngai hau lo mi khir tak angin langma se achung ril chu anem te ania harsa iti ani ma na ma se nang hian itlin ber ka ring ani iti theyang te ro ma se itana representative na thoktoring ka interview si a kashalom ani na taka chuan ke chuan Brandon kha kanelom lo trai lu tu che kha ka fa pa hian ke a in mi tha chu ama mo zok ani company hi akuta omtur ani miau si a I theyang te ro kong ol sam takani bin ka hnai thei ngal bokanga ma se ani khan min ngai na hol si lo engtin nge mo ka ti angle kalau tu mange ka tong zo ral deuh tho chuan ka kut chu alo hum wanga kalau ip deuh choya hlimna awanga anui hmel eng sar ka hmu chuan ka in thla dul le thwai kalom tak zet isha Emily nang hian ka fanu kalau chan tak min sha chwa tir ani sik fe hian min mela mo chunu chu chung ko pahni ta na engkim ania chuan Edward nupui hwal hi ani bok ledam se chuan in ral vel viawin ka ring apoi ka tilutuk Mr Frost amit menga kemin uina chu chople silin alanga hai theipo ani lo ni e ma se nang I to a ka ha adam sot mai kong engkima ka fa pa hi puila ka du ani Emily in he theyang tu ro ami zia khau takte ma se lopo acha angti ka soinga me iti tur om chun chu hnapia lama ka fa pa hi chanpui ro athu soitum chu kaman chi alona in Edward ti Emma wanga anun lo ke cheta atanga chanchuak turin minti ni in ka sha ka thei top ka lo chu ange ti sau chuan ka changa dik tak chuan bin hi ka hne thei angem ka shelo ami zelo dang lam talu tuk ka mu khan inrin tok na ka tla cham tak zet ma se thei top ka chu ang tun ma a Emma pon a hne thei ani chuan engwangin nge Emily hian a hne thei lo te ulang ni kalom lu tuke I office tur po siam fel me ka ni naktu ka changin na I lo zom theyang nui sang chuan atile a hlim tak zet ani ti ka sha amit menga min rin tok na lo lang chhuak po chu ka hmu mai lo chiang te e company ko taka din lai chuan kanu kolin chanchin engkim ka shila ani pon min himpui viau
ka dara lo beng thek thek tu an awang chuan ka hoile ta jin chu alo nui sanga hepa hian ka hri sual lo ani chuan min thingrim khum viawin ka hria phone chu da in kamel kala in belokang soitura omem ni hey atam lutuk ma ka ban lo kain min kai phei dora chang eng ang ma ila tha a ka hne meaw lo awangin omzia om lo chiang kher mai min tharo isha em kum khati za chung khan zirlai pathum kalo zirve ngara pakhat na chu Emily Watson thei ngel dan ani ka thiam thei meaw lo awangin apahni na kalo zirle a chu Emily Watson thimrin lai po a biak lui ngam dan ani chu ka thiam to in ka hria tuna ka zir mek chu Emily Watson ka bel nu siam dan jin bin unau pa ini ti thei o chuan tun mai khan zirlai thar ka nei le cha Emily Watson ni ti reng dan zirle angai don ani hi chu a har samai thei ka zir thiam hnu a ka zir tir le chhon che angai dona malam pana tong char pa chuan ati a ti ngai na tak po ka shilo ati ang chuan ka kalve mai bok min adin thut awang chuan a hnung zanga chuan ka in tau chora imolami ti pa chuan amel na lam chu kamela kan ma chuan bin alo ding reng chu ni in jin chuan ka kut a chel na chu a thla dul tiala bin ero chuan angai poimo hmel lem lo jin in thiam lo hmel ero ka hmu mai lo o Edward Emily hian jinan ati lai chuan bin chuan min lo mel chuk runa ngailam ka melwat min kalpel che chuan dak chuakin ka hoile ta nunglam atanga apian zian thlar chu ka thlir wangwanga amhu lain ka kut po iwan ngam lawanya ema ka ni ti a shat hun phei chuan engtin nge i om ta kang jin in ngai to chiang ro bin han Emily hi angai na lo anima na ema lambert ero anun na chan ngai hel don ma se aveng himang ke thelo ani ti a hria ani phei chuan tun hma zong aya na sa in min veng himang a chan chu min chan nun adu to don meaw si lawa bin bike a chuang lai thlir mek pa chuan ka ti a chak zeta a tlan liam tak nu chuan jin chu kamela ngailam melin a ke in lei chu alo chhir pa a Emma Lambert hi i unau pa nu pui hwal ani ti i hriat reng theinan zirnon jok ta che mangthale in herin kut kwang kwa thanin ka kala min lo punal tu an awang chuan ka che chuak waka inza lo thlak lutuk ka ke chu ka leng waka min tharo jin karak waka tuna chuan Emily Watson ini achiangem ha beidon atum lo emani le thohalin talpo ka talpe to lo kofidor kan thlen chuan a chhunga om ho chuan min lo mel thapa ka zaklu tuk chu ka mai a sen chuak hialin ka ring ka kut chuan ka hup ngalwat table all omna zone a thlen chuan min hatin kadara anima min thut lui tir bok ka hma a chuan tholap hlapin a thu a thlan fim bol chek chu aromolin atwai zeu hey ivarit ve a thona salu tuka chongpo a chong tha thei lo chu ania khatianga ti tur khan ka shil che emni kut kwang kwa thanin ka lo mel hneka a kut chuan a hmai a han sa ple ri a rit lutuk mai in dai dro angoi wangwanga dokana a kut lo nghat ri chorin a lo kun hiama nilaw in dai chu le lam chu hoin thil eng emongai to mela pu Edward tan mi che thau ati thei lo take ama le ama a in bia a ang jok ma alanui vur zui aba han cha tak kakal don ka thutna atang chuan ka thawa atu lo shil tur se ka nei ka bana chuan patin min thut lui tira enge soiro hun tam ka nei lo Sarah Khan Edward ne na in hwal na zungbun kha alo kola phok zet chuan kamela tukin zinga in soi kha emni abung hata Edward office a Sarah lo kala hotuma a thopa in abeka changin zungbun kha alo tla ani ome chuan engtin Edward hian engwangin ye Sarah le anu hi amil lo veu chan ka shelo ma se ithi sana khan anni hi apua Sarah la hian a zui reng boxi ani chuan bin hian engtin nge angai ve thin phu dep chuan a chan ni chu ka ngaka bin hian adu ve angti ka hlawani mo min chan har deuh awang chuan ka ti a ka zam deuh wang nge ka shelo ka kutin chu ka sikle taniap niap mai min lo en wangin a tho hala ka shelo ngai ven po ni se enge mo te zek chuan hepa hian engti hoi zong ma in min pui lawange ding hluain dor chu ka chwa sana ka kar lam pan chuan ka kal hnak hnaka ka hnunga kal chu ka shelo derve mak thung
hepa hi chu omlo anga ngai athiam a thaber a soi ang deuhin Jean hi he khowela hian a piang ve tak tak lo ka ngai to ana mai mai ani ti zirlai hi zirve tan ila a tha ang sara hi thin chedeu ma se Emily laka chuan zaidam takani sara chu ka hnunga kalin a fakchar chara keinen a khai khin zel bok a chhejok anga min soi zel tho si ani chuan tinge a thajok chu ati bai mai lo le a hne om lutuk sara hian Edward hi a hne thwain ka ring Emily ai thlo chuan a chhelo zok ding thutin ka in le hoya a tong zong zong hi ka twai thei to lo hey a thajok nia i sha chuan tinge ama chu ivati bai mai lo in me phia nang chu a hmai zona chuan ka au khum shepa ka thin rim lutuk chu ka in sum man lo ani ber midang fakna na midang soisel hi thil chul ber ani lo ti shero sera bula chuan vakal la bati boy ni tin ro in me viau takang ngoi reng chuan min ena abianga ben sok chu ka chak tak zet ani chu anin omalom nangma angin min shok ve ngai lawa o Edward chuan me se zaidam deuh adu ani ma na ke chu thin che deuh ka du ama thu soi chu a thlop veu ni om takin a han bu ngat ngata soi tha hi a in ti mel ngoi ngoi tho halin ka kal sana ka kar bul ka thlen me usuan ka ha tak zet ka thlan phim te po an ron bol chok chek cheka ka kemis ngong chu phelin ka sam chu ka kut le lamin ka hui chawa ka ngong le ombor thlan lai vel chu romolin ka shufai bok kara chuan lutin in lampan chuan ka tlana Jean thu soi chu ngai to in beng dai nan ka thole hal thin hetiang taka mishing hal hi kala shingai lo min ti bai lo hian a om thei hlol lo emoni ne om lutuk mai in ka thlen chuan ka room lam ka pan hal chat po alo to lo inbal fain dinner e tur ka siama zanlama chuan naktu khun atan ka imba sei mop mop bin do kan nok zet chu kalorem fel saka thil engkim a omna hmuna omtir thlap thlap du mi ka ni awangin thil engkim chu ka uluk em vek he office hi tun ma chuan a ruak thina bin nen Mr Frost kan nga changin heta hian kan lo infiam thin chuwang anima na a office atana he hmun a thlan ni a do kan zira zo te le uitelem let bal ka hmu chuan sha chwa zop ka nei kan tlei rol tir khan ka thin chat em awangin uite kol deuh nen min khai khin thina chuwang ania ka uite tia min ko fo ni zote ero hi chu ama nen ka khai khin thin thung ma se ka kau ve ngai lem lo mi ming lawa han kau no kwal vel hi ka ti chi ani ve wak lem lawa do kana let bal chula in tun ma akanda na chin lampan chuan ka kalpuya glass manga siam stand lian lu tuk lo chunga chuan in serial in kada a nang hi bin ba na ka chungri ka sha chuan ka in le hoi wata makti mel taka ading lai ka hmu chuan ka kutin chu ka singhal niap niap ka ti lo tap tur thil ka ti ani heti kher hian ka da dun thin ti a hri chang viau si a ka kutin ka si niap niap chu melin zo te le uitelem ka da chu a thlek le a rewak lo chung chu a enton seka min lo panin ka dar tun tuna chuan alo wan tamai phok zetin ka lo mela ani po chuan chiang takin min lo mela amit menga beisi na omte chu hmu mai thei po ani lo amit meng thuk zet chuan min mel wang wanga ema ring hel deuh tak chuan alo ti a ngoreng chuan min thlek wang wanga ka chan hun a ngak ti ka sia beisi na nen chuan min mel rana amit menga ka en chuan bin tun ma a ka tan chawa om thin mit meng poisoi lo tak chu ka hmu ani ka in puang mai don emni ti in ka ngai to hal neu newa ma se soitor po ka shelo thom chu are duka ani la chuan mundang reng hoi atum to si lo Mr Frost kho tikha min ko ngai lo min shok thut awang chuan ka phu zoka in thiam lo mel takin ka bianga chuan alo doma ka chal chu a chalin alo sik tira tholum hamin amit chu a chinga ema ini tiro sana ina ka sha lo awang chuan ka ngoi renga khongain ini thu min shiro thop set chuan alo tile a ka biang chu dim zetin a chul hewa ka chal asik na chal chu anor cheral rala chandan tur ka shelo chuan min ti shi om ani reitok fe chu tianga kan nu chuan tho halin ka in ti pau khau luya Mr Frost Emily Watson itana representative na thok tur kani e pangai taka ka ti chuan ka biang a chul na kut chu ati top rala du tok ro ema ka chaw to ani atile sapa a chet phung chuan ka chung rila min tin tak zet ka hnukla chu a ul chun mai boxi ron mengin min en wanga a kut chu la sonin ading hlaleka amit meng chu ka chhiar thiam lo a hlo om ani ti chawin ka soi thiam min en wangin aban chu a phar deuh hluaya
lehlam hoin a dawhkanah chuan a kut nghatin a ding kul deuh a min chhuahsan rawh zawi zet chuan khur derderin a lo ti chhuak a Mr. Frost chhuak rawh min vin tuarin ring zet chuan a rak a ka lungphu chu a sut chhuak mai dawnin ka hria a dawhkanah a file leh thil dang awm ka rem fel sa ho chu a hui thla pawp a chhuah mai na chang pawh ka hre lo a chizia chu ngawi rengin ka thlir a mi a ang tak zet chet ngaihna pawh ka hre lo a thin rim lutuka ka hnaih ngam bawk si lo dawhkan chu nghengin that chhe zet chuan a thu a hmai chu a kutin a hup vang a Edward pangai tak chuan ka ti a chhuak rawh min vin lo mahse atang kam hman dan atang chuan ama a awm a duh ani tih ka hre thiam thawhalin kawngkhar lam pan chuan ka kala kawngkhar bul ka thlen chuan hoiletin bin ril runat hmel zeta a thu chu ka mela kami tui tling piau chu ka khap per fap reitok ve chu a that hun hakin pawnah chuan ka thu a darkar thum lai ka thut nu chuan inchhung lam pan chuan ka lut le a tunhma a ka ti thin ang thawin bin hi ka hne angai dawn ani a thut dan ngai reng chuan a lo la thu a a bulah chuan kal hnain a thil tih tlak ho chu ka chhara dawhkanah chuan ka rem tha leh mial bawk bin hi hne ka duh ani chuan hlau lowa luhlul chhuah a a bula ka awm angai dawn ani eng ang pawn min hodawn mahse chu Edward Bin Frost hne dan kawng awm chhun ani engei ti chisawn ei chuang lo chuan a lo ti a thawm reh lai taka tawng ani awang chuan ka phu zawk sumdawng mi tan chuan zaidam le dawh theih hi a pawimawh a sin a thil tih hnok rem tha mial pah chuan ka ti a keima awm ka duh pangai tak tho chuan a lo ti le a a thutna atang a lo tho chhuakin pawn lam thlirin a kut a kekawr ip te a zen chungin min hnung chhawn zawng chuan a lo dinga mi dawh thei tak i ni lo ani chuan eng ti nge min lo pan hnain ka nghawng a rek a bangah min nawr si tamai ka thin a phu dep a chet ngaihna pawh ka hre tawh lo a mitah chuan ka melh kar a binin hetiang hian min ti ka ngaih tuah chuan ka ril ru a ti na a ka hnu ka ulh ṭeuh mai keima awm ka duh ka ti ni lawm ni chiang zeta min enin zawi zet chuan dam thlupin a lo ti chhuak a a mit menga thin rimna erawh chuan min ti hlau tak zet ka taksa a khur der a ka mit tui a tling pam bawk khap kir tum chuan ka khap vak a ka nghawng a rehna awang chuan ka khuh khar a ka biang a lo lum pap chuan ka mit tui a tla ani tih ka hre thiam min melh ngarin min thla duh chuang hauh lo hlau thawng rutak si chuan ka melh khai a hriap tak chuan ti hluk pa in min rehna chu a thla a in herin chhuata a jacket awm chu a ban a a chhuak ngal daih a chhuahna lam kawngkhar chu melin ka mit tui tla fap chung chuan ka thu a ka mit tui chu hrufaiin a thil tih tlak ka rem fel lo bang chu chharin ka rem fel le a ka mit tui erawh dan tum eng ang ma ila awm zia a awm lo ka insumna sat pauh le a tla tam emaw tih tur ani Emily kalawm tak zet ani Mr. Frost hnenah chuan file thenkhat ka theh lut a a pawih hlei nem inthiam loh na tur a awm lo Edward hian hmani atang khan hna zawm a duh tlat lo a a pawih ka ti lutuka a thaw ai zawng i thaw angai tamai hi ka inthiam lo tak zet ni lo we Mr. Frost ka ti tur ania lawm min ti lawm tak zet ani Edward pun pangai lam a pan thua yang tih ka hria lungai hmel tak chuan a lo ti a thil tha lo a thlengem ni Emily Edward hian hmuh leh se a duh tawh lo thu a soya mahse a tha leh thua yang tih ka hria nang chauh hian i pui thei ani tih ka hria ka kut chu a rawn buan a ani chuan Edward hian min hmuh peih lo awangin hna a lo kal lo tih na maw ni a ani chuan ka ban theih nan a dil che tih na em ni in thlashung tak chuan ka han zawt a ni mahse lo lungai reng su ban tumna che ka nei hauh lo ania ka lo nuih saka chhuahsan tumin kawngkhar lam pan chuan ka kala hriat duh pakhat chauh ka nei Mr. Frost min lo enin ka thusawi tur a ngai changa adam tha ti raw in thlashung tak chuan ka ti a chan chu ka hriat ngei angai ani te reng mai anui ri hak a ngaihna hrelo zet chuan ka lo melh thung hei wang hian a lawm hnaih tur a ka duh se ni a thusawi awang chuan ka chhungril a rawn tot up mai lai zet chuan ka chhuahsana bin office lam pan chuan ka kal nga zat kawngkhar ka hawn ruala ka mihring hmuh awang chuan ka thin a sa zak mai zahna chang hre lo mihring Edward chu hna a lo kal lo amah panpah chuan ka ti a min lo enin eng emaw ngai tuah hmel a pu khanu kha i ni ti raw ema thian nu ka ni in ti tu kha ka keler atanga min ron enin deuh saw zet chuan min lo nuia
o ni e pui theina che kan heim pangai tak chuan kalo changa Edward tan I thokamo I hmu ang hi ani e alo kal huna I lo kal ani ti kalo hrilang tuna chuan I chuak thei to e o chuan mi omlawin an pindana I lut ngot tur ani bok lo ti hriala anui ri hoka a hmui chu a han hup kwal vela ben sok ka chak inui zat thlau reu Edward hian a hna thok tur alo du tui lem lo ani don hi ka thomhno en pa chuan a han ti a hma ang tho awan a tak Mr. Ra ka thomhno zinga eng ber hian nge inui ti za ka hre theim bin washroom atanga boxer pol duk chau ha chunga ron chuak ka hmu chuan ka puchiang lutuk ka hoison vata alo kal ti ka hre me alo a omin phiar fat tele atak sa ka lo hmu man kher kher chu apoi tak zet kan lampanin alo lakal zui engtin nge hepa hi alo thanna sat viau thei khu khar kharin siraju kamela bin chu kawamit sirle zeu thin avan sexy tak nilo miswal ka hma a adinga karil ru ka da fe mangai ma se tinge ka taksa hi amur chum thei sarala chuan zam map lovin awamela anui vel ho a amel ngam ringot po hi azak theilo ben her sok ta kani Edward hna thok tur hi thlang ulu deuh tur ini asin Edward chuan channa apelau min hnung chhonzong chuan adinga a ngonga chuan towel var abata oi a hnung zang zet hi o chuan I thomhnu chungchanga chuan nui lo tur a ompon ka hrelo meichhia te hian style hi kan ngai poimo viau tur asin min nui so hmel zet hi Mr. Ra he thu ka soi tur le ka hril tur che hi apoi ka ti isoi ang nge in meichhia te hian fashion style hi kan ngai poimo tur ani chuwang chuan zawna pakhat ka nei engwangin nge ka hma ading thlathum lai liam to ami thomhnaw brand ha mek hian nimin maya brand thar an siam chhuah ka thomhnaw hi nui nge ini nui za tur zawk chu ke hi ka ni in ka in hria pangai tak chuan ka han soya tumwang ni hauh lawin bin ka va mela min mel chuang hauh lawin towel var thiang hlim zet chuan asam alo shu a alo nui sen hetianga hlim hmel taka anui hi kan in hmu le hnu a ka voi khat hmu na ani hoison thei me alawin anui hmel chu ka thlira a hmel tha tak zet ka en reng lai chuan min lo mel thuta anui ani ti a in hri chuak thut nge ka hrelo nui top mukin le lam a hoi ta dai kan story te hi ngai nom mi itia story da ngai nom tak I ngai thlak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin I munga zung theyang